Krista Dinchanna October ni somni pathum Sâkhaw Hruaitûten an Dodâl Sadukai hote chu an hnena an lo thleng phuta mi an zirtir le Isua awanga mi thizinga ta thole thu an hril awangin an lung ni lo ema an mana tlai lam ani awangin atu thlengin tan ina an khung ta a tirkau te bungli chang khata tanga chang thum Apostol 10 Isua thole thu le wana alon thu an puan khan Sadukai hote thurin chu alung phum lamin akar phon saka chu an tan en liam mai thei chi ani lo puithiam te le ro rel tu te chuan an ngai thei lo hle a tirkau te chunga an kutlekin van tlang tan ina an khunga zirtir te ero chuan an zam pha chuang lo zana lalpa van tirkau pakhatin tanin kongka te chu honga an ni chu a hruai chhuaka an hnena kalula tempula dingin mipui te hnena heng nun na thu zong hi vapuang ro u ati a heta thil kan hmu chu thunei tu te hian bible thurin te zirtir tu a inchal poni se an thu kan zom vek tur ani kher lo ti hi ani tunlai khuvela po hian Sâkhaw thurin chungchanga chuan an mani ngai dan mil chia lo puan chhuah ani hian lo ngai thei lo le poiti tak an tam mai thina kha le chen chung khan an mani ngai dan chu dikber angin an lo soito thina khang puithiam te le Sâkhaw hruaitu te po kha chu tiang deuh chia chu an ni mai heng mi le kha thiam lo sanghaman tu mai ten mi le kha thiam sang puithiam te le ro rel tu te thurin kala ngai dan thar an zirtir hi engi a omzia kan rin na zirtir na lungphum kala zirtir turin dikna an nei reng hleinem ma se van pathian hian eng emaw chang chuan thurin nget taka lo zirtir to thin te kal zong taka zirtir turin mi tu te emaw atir ve fo ti kan hria thu tak kol tu te hian an mo phur na chu rin om taka an hlen chhuah lo awangin lalpan midang te chu felna ni eng zung donga Sâkhaw hruaitu te ngai dan kala thu tak puang chuak turin a thlang thin ani tichuan heng hruaitu te hian an ril ru mit delna awangin phua chop thon thu sira hnol tu te chunga lungni lo na thianglim anga an ngai chu diau lo takin an lan tir mai thin ma se tharau thianghlim chuan ami thlan te mangin thu tak chu alo tar lang fo to thina mi tu ma in puithiam emaw ro rel tu emaw te meu po in ngai dan te hi ke nge po in karin lo awangin mi pui te hna puan theina in nei lo an ti thei lo heta ka ti thumak tak hian tharau thianghlim zirtir na chu deep dal tum nge thin ani